Head southeast on Kayatum, North Van Life A Road toward Champai, North Van Life A Road, Kazal North Van Life A Road. East Lungdar may be closed today. Okay. Careful.
tuna kan hmuna me khi not mual cheng ani a tuna hian hei not mual cheng lama kan tlan lut phenga ti chuan East Lungdar lampanin kan tlan thale dona he not mual cheng ani a an khua chu pathira nuam ngang mai o kan hmuang hian tuna hian hei not mual cheng a section te pon om mai the maro chu tie tan lai kan ni a chan chin fiat kan nei bak lo wang hian tuna hian kan tan phei pop mai don ani mo tuna hian not mual cheng a kan nom me ka he an phone te kan theng phenga an hol ten biakin moi tak tak te pok kan thia ho mo tuna hian hei an phone ve deuh lai chu kan theng phei don ta helai me hi community hall ni ka hria chu lo chuan mo hei ka vei lampang mi hi tuna hian East Lungdar kan pan don ani mo to hoi khat kalna nia two wheeler phei chuan mana motorin kan kal ko chu lo chu hei kumeng mo zat liam hnuah tun hi ka vei khat right na ni a hi lai biakin te moi maya hei chotni dress nen anam rup mai ni hi chuan not mual cheng tang hian East Lungdar hi an pan thale wanganga an chhole char don ni kan ma tlang lo lang vet so kan tur ani ti chuan hei not mual cheng chu khua top don ta hi ta veng chak lama le thang lama te ina dar khop maya maro chu kan phang man don lo wa tia kan thiet hei ba ki chu ti te kha kan soi do ti chuan East Lungdar chuan drone ten cover kan tumanga nom zok le hei aya langkim zok turin anti don ani ole tuna hian not mual cheng chu ti khan ka kalsan le ta ski mi kan ma lama atlang lo langa khian kan tlan chho char to don ani East Lungdar kan pan me kan i tuna hian tuna hian East Lungdar kan thleng ta pathuk mai lom le East Lungdar
bal to tun hi a hoi hi na ani ai long suan xong tổ công nó về mình phèn quỷ ông phèn quỷ tính là mà phải tiên cá sầu được chở ngang mồ dùng tính là mà tiên tiếng sầu rau đâu lâu mày căn tàu qua lỡ lâu nghe lâu mất tụi cái cái nguồn nữa đâu Sparko annale moje mai bagian istilah tanga sambil bel don tani ini lang ke bos ke hon akan ya tandur thôi tak semua cuan uang dah lepas kalian tuan tekan sahaja beton ya yo soalnya sana emang yo mah kan tung memang yo Thirang ulal batil siam tehi sei sen rual anilo vandum pokarate
hian si a rual ten lung rual ten tua lan le o ava han moi tak e lal ba thil siam ro pui tak te hi an moi sia hi soi sen an ni lo o cây rong ca thir bang thei lo ve bar tin le tin tin te po an vulle siam tu ti moi tur i silva va kwai peng pe leng ten nan bele sing mi tan lung lom na o ava han moi tak e lal ba thil siam ro pui tak te hi an moi sia hi soi sen an ni lo o cây rong ca thir bang thei lo ve thiang lên cô sen rai mây ô thiêu nín har cây cá ta cha la po ru mây ra nên heng rong rong hi siam tu cu chua can ni ô ava han môi tak e lal ba thil siam ro pui tak te hi an moi sia hi soi sen an ni lo o cây rong ca thir bang thei lo ve